kan thian dun thil ton tun ma tanga motor lo khal ve to thin kania pathian zara ka hrisel na tha tin ka motor khala pianga hian ka hlobak thil dang phu tel ka nei nga lowa min chhor to tu te po hi keiman na tul dang le enge mo wanga ka ban san ni ngot lo chuan tu man min ban ngai lowa meizial te chu zuwe thin tho mai la zu ka in ngai lowa mirin po ka hlo viau mai ke po chuan min rin angeya an rin na ti hlotlin chu ka tumber thin ani re ngani ma se thil tum dang engma nei lo motor khalbak lo suang tu ngai ta lo chule eng anga hun rei po khalila driver senior kan ni thon top mai ni keini ai motor khalna nung pon in le lo te dinin chung ko in an khosa sum do na che sang sang nen an chenuam to viau mai han ngai to le chang hi chuan driver lak hun lai zong zong she pha ka atak nge tong ve kani boka khati hun laya kanula hnor zo zai te khan tuna pasal fanau nei in sang te an chang hlom to a then te phei chu an motor hial te poka khal sak le to ni kalo fing ma de lo hi chu kain chhir wong phong thina tuna chuan motor khala le thil thona mirin hi ka hloem ringot mai zong ani hi driver senior to taknia chu tianga motor khala kala omlai reng chuan hoi khat chu company pakhata tang hian somna hi kadong tanul maya driver tur ngau ngau hi chuan mi hi an som zen zen lowa chu tianga miron som ta chu kalom viau maya ka hlopo a tha thokhat viau donani in ngai tua boile shan po tum ta lo chuan kalorem ti tangan mai reng boka ka handyman tan chun ka thian pa zawa te tanga ka kom ka motor khalna pianga arem chan pho chuan ka hruaya min zui kwal reng thin boka chu ka hruai le ta ni aril ru chu huai deuh selang chuan tuna po hian keima ang thowa motor khala mi na anrin ani to anga ma se ama hian atla sangam ngang silawa tun thleng hian kan la in zui ve ta zel zong ani hi nula then khat phei chuan tlangwal alani reng chung hian puzau hi antilui deuh kher thina ani la hi athin hi rim theim mai le ngan ti chuan kan na thona tur lam chu kan panta karil ru te in motor chu alo om deuh nual chuan ka thian pa chu driver pa ngai angalu tir ve mai thei chu kain ring deuh motor chu ka khal than ta driver danglo om te chu ke ai no pang fe an lo ni hlom mi chu an lo za thiam ve hle maya thakhat vel kong lai le thil dang engeng motia kan tho nuwa chuan driver pakhat chu abang ta ni chu ke chuan rem changa kala kan pu te ne na chuan ka thian pa zawa tan chuan ka soi sakta ni tun ma kan hun man dan te kan soi zel phei chuan zawa chhor po chu reman ti ve ta a motor khal an han en le nuwa phei chuan an nung thlo ve ngang maya tlai khat chu kan manager chuan home pipe aizolami la ka ngai thomin hrila kongte hala tham deuh wangin kan thian tuna kalmai to chumin tir ta ni keini po chuan har san na kan nei hran lo wang chuan kan hrelo thu chu kan hril ve ta ti chuan tlai dar thu vela chu kan chuak ta dar kar khat vel kan tlan hnuwa chuan champhai kan thleng thla chote kan eya choi khama chuan aizolam pan chuan kan tlan thla le ta ni kan motor chu alian bok nen kan tlan chak no boka atu jing dariat vela chunai zol chu kan thleng ve ta longran lona arei ve ta nen karinai chuan ka chawa tun ma zongin ai zol te chu mani chaw kan khal thlen zak pon enga kan ngai manglo kha ni thina tuna lem kan khal chok chung pon ka chaw ta mai chu mak ka ti jok via wani ni lenga kanin lota kanin ti fai zo vek nuwa chuan relo te chu ka han mu saka kan motor amu thei si lawa han mu jok po chu ka hnial lem lawani tlailam da thum vela chuan ai zol chu ka chua san ta hemi tlai tak hi engti ziang emoni zeima bo kan pela tang chon champhai sumo chak deuh ron tlan anum ti lo chu motor dang to tur chu an tlem viau mai lelam zong tak chuan tlan sot aul viau loi box sia mak ve deuh chu ni kan tlan sot ve deuh boka daru vela chon ke fang kan lut chowa hotel ate chaw kan neya ti chuan kan chuak zui le ta ni dar som vela chon dul te khuwa po kan pel le ta dulte kan pel kem khat vel kan tlan man o rang tia chuan
kong kwa zaw lai de wa chuan kan motor chu kan ti dinga zun ram te kan thiara motor kan han lut le chu kan motor chu anung thei ta reng reng lo mai an chan hria chu har khop maya a chhia hi siam thiam lem lo mai la a chhia chan le a chelai omang chu ke ai hre tur hi anom bi khera om lo ve ka han en kol vel hnuah pawh chu motor chu a chhiat na lai om reng reng hmuh tur awm lo wa han start kan han tum le pawh chuan han nun tum na hian ei lo wa zana rei to sia mechanic han ko tur chu hreve nual tho mai la chu tianga zan rei to a chuan hanin ko na chi zia zang ani to si lo zo hne na chuan he ta hian riak mai ang tin ria mai chu kan ti thluta ni kan muton tran chau tia chuan khuwa chu aron dur khui khui mai khuwa lumbok nen a zia viau hia tin motor si ta chuan thu chung chuan muthil chu kan tum ta kamu hil tur kamai mi chin dia dia lai chuan eng eng chu karil ruwa chuan ron lut zut maya chiang le zual zoka kan motor chhian lai tur omang te kangai tu lai chuan chulai hmuna chuan thom re hi om lowa are hena re tlok tlok mai chu tiang taka hmun re a chuan kala om ngai lowa mun danga motora kan ria chang phon zana chuan leishik le zanlama chuak chi sawa samri chi a chi thin te chuan kho harte an hne ve thina ni nga ya zanin zat zong are hena re tlok tlok mai zong ani chu tianga karil ru kalo kom mol mot lai chuan motor hnung lam chu khoi tu anom ni om tak hian aron rile rap thin motor te chu aron hing le lai zela chu vele kabula thu ka thian pa chu ka kai thowa motor si hnuai kan da range pakhat chu pein ke driver side atangin ka chuak anga nang khalama tangkhani chuak don nia tin a rual chu kan zuang chuak ta ni motor hnung lam chu rang tak chon kan thleng phei dun ta engma kan hmulowa chu mai pawh ni lovin motor hnunga vut vela chuan hnu hma engma hmuh tur awm lowa motor si ta chuan kan phei le ta ni rewak lowa chu motor hnung lam chu aron rile that that zela ni chin maya engma kan hmu to lowa kan hum pai phuana chen le shui dang vekin input ri ni a chuan kan ngai maya ma se are deuh hnuah chu motor chu aron soi chele taluk lok mai le ka thian pa chuan hrebe se tin kan kai thowa a har hnuah pawh chu motor chu aron chele lop lop thin vachua lo khoi anomani chuan na taka hawa a tul chuan khoi zui mai pawh chu ka hre to lo khop maya motor kongka pakhat atanga chuarwal chu kan tum ta ni ti chuan kan tlan chuak le ta engma chu kan va hmu le talowa chu tak chu min ti hlau chuala lo khoi om se va hawila an lo por dewani phei chuan ko thial thakila tia kan lo hisab te kha engma hmu tur chu wa om ta chuang lowani a thom na dani ro chu angai reng maya chu takte chuan tirila fana kan hlau lutuk chu motor si ta chuan kan zuang lut le ta ngala nichin maya khodurem em te kha tuna chuan thla chu alo engbel kung to mai khuala chu alo thiang kuk to mai bok nen kan thil ton le boruak hanin lumlet kwal vel dan te chuan ngai lam lamati thalowa motor si ta kan lo tanga re lawa chu motor la chu aron rile tuar tuar to atopa phei chuan kan thil por chu an la zo chuang lawang tin chhuwa po kan chuangam to lowa thompo chu reiwak lo hnuwa chuna re vele ta ni muthil chu kan tum le ta zan po rei vele to viau mai kan mu hil vele ta maya jinglam da thum vel bora chuan min betu chu anuma wang chung ka har zok maya motor kong khar chu aron in beng ridat dat ni hian ka hria motor chu kan honga tuma reng reng ka hmutalo kan chak mai korwama chuan mi pathum vel phun sep sep thom hi ka hreta ramria kanuma ni ang ting kan ku korai maya chiang lu tukin thil hria chuaka nei jinglam da thum vel ania turam riak ma chu tiang huna chuan an ti ti lawang ti chu karil ruwa chuan ron lut zuk mai le motor kong khar chu khara reilawa motor le chhevela chuan phunri le sep sep thom chu aron om tran chuta tang chuan kamu hil to ai lowa khowa don hnaya thleng chuan chung thom chu min chen chil tareng maya khuaron wan hnuah chuan thom chu re zui ve ta ka thian pa chu rang taka kai thawin motor tang chuan kan chuaka kan han en kwal fe hnuah pawh chuan engma kan hmu zui tak lo wang chuan kan thaw chu aveng deuh hok mai le ti chuan motor chu start kan han tum le chhina thaim emai hin nung le ta hlu mai thung thilmak ve deuh chu ni mechanic po ko zui ta lo chuan tluang tak chuan kan tum ram chu kan thleng ve le ta ni
kum tam tak motor ka lo khal ve to a accident te hial tokin kong laka hanria ve chang te bo kan nei thin tin motor chian lo tum te po om ve thina ma se khami jana ka thil to nanga makle shil ti hai tu kha ton kala nei ngai lo wani minen kol tu nurse kha tungi ani tang tun tum chu hlom lu tuk lam ni lovin amakati ma wang zokin karon ser ve don chawani keima ton pon ni lem lowa ka thian nu ve berin abial paina athil to na shil min shil chhon ve thungani ka ziak lawang ka ti viu na ngoi bo pui mai tan chon kawi ve boxia karon soi ve phong mai don ani ngai thla kanom jok nan thutlem bel ka nei zau dona khongai nin mi hria thiam na ka ngen boke atong tu tong kam hi hole mai la ka ming hi biak felani in fela min ti mai zela then khat chuan felte te min ti bok khua le veng hi chu ti danglam le mai la an mani hi chuan i du le khoming le veng ming po adik tak po mangro antina in engemo pala kan thak mai don nia veng ming le khoming karon soi lang ani point atakani lawa min lo hria thiam sak mai don nia aizol ram hnun sau ta kan khosame ka om thei lu tu kan ni lem lawa har saru tuk po pathian khongai na zara kan ni lem lo bok dorte ta siam ve in kan khos dorte ta siam ve in kan khosa ve no no ani kanau pan ve lai jon no pang hri sel le harwang takani ve a thian te jinga po nin nei le arorel tu ber kani ve thin aizol kanom hnuwa hian ka hri sel na pan sot hle maya lang thei khopin ka taksa po a hriat the ni thalai ngang ni ve ta ka chuan paljam chin po ka nga ve a ma se hun te local zelin phailam hiala in ri farangai ta lo thei lo na wang chon phailam chu kan pan ta hospital a chu milo admit nga la kanat na tak hi han soi le lokila kanung sang thla hi anangut mu zela kada le lam ka ban thla hi azoi vek mai bok therapy te chu ti ve fo mai la ma son na om thei lowa chu wang tak chunania mun pui lama min ri far ni kanona dam do in chu amuna nuamina thoweng le maya chacha thei vak lo na chu khuma chuan kamu deuh chot maya kau mei chia hian minam pui deuh chot mai thung minen kol tu big hi nurse pakhatoma doctor local zau thin ti lo chu ama hi ni deuh vek mai therapy le massage hi nurse chuan min ti sak thina ma ka son chak ve le maya dam doi ei tur min chaw boka kar khat nuwa thil mak le dang dai tak mai chu kan tong than ta zan namdar som ni ta in ka hria minen kol tu nurse chu lo kalin dam doi chu min ei tira kau chu alo mu hil to ni chumdanga chuan dar kuwa hi kadam doi ei nun hun ber ani thin sia mak ve tak chu ni kan ruma chuan lameng chu an lo la om zau zawa minen du hlom hle nin ka hria nurse chu kal le maya chutiang chon zan thum chu dar soma chi achun lo kal si maya dam doi chu min ei tir ji mai bok dam doi ka ei zo chuan kadam song song hian ka in thra thin nurse chu jinga chon lo kalin ko hne na chuan dam doi hi voi thum ei halaba ka nei hi adai tur chi cha ei tur kha kan nei tir chau sia a zo der mai lo lei bel le mai ro tin ka u chu hrila zandar soman nurse lo kalin voi thum min ei tir kha ka hrelo reng renga tun hnuwa hian ka hre chi ale ngal ani ahun lai ka chuan hriela makati in ka hlangu tangle dam doi chu mum thum chu ka ei zo veka zan khat chu min massage le ta kan zo hnu dar kar khat om vela chun nurse chu lo kal lein massage tur bok chun ruma chu min hruai lut le a kela chun massage chu nuam ka ti zong takalo ni bok nen kalom ril ru to hle nge nge ni kau chuan ka kal tur chu khoi kal don ti mi lo zo to bata makti mel tak chun mi lo en nin ka hria nui deuh sang chuan ka hmalam chu kokin ka massage le lok don tin ruma chun ka lut le maya nurse chuan min massage chana ka dar vele hnungzang thla vel chu anem puak thuai thuai mai nuam takani ma se kut vel chu awat thler maya min massage wa chuan ka zang huai mai ka in hria chutiang chuan zan hni chu min massage le ni tuna chuan mani point ka dar le lampo ka hmang thei tan ta nurse pakhat zok ti mayang chu chuan zinga extra la tur chuan min som hlol maya kalo phuro kherasin
soire lokila hemituma minen koltu big nurse hi a hmel thalle maya azai damin mi bia ka peile bok kadam kha adu em ni berin ka ria zinga chon ma taka chuan thawin in ngana tur kan tia chuan lo om der to kan uak ta kanin soi zoya kar khat don chu jing kara chon exar chu kan lata mu thei khopin ke po kadam chakani ka thatta ki ma wang chuan chuak thei mai chu kan ni reng towa ni khat chu nurse mel thai te chuan pona tang chu milo nui zau zawa rang tak chuan pon lam chu ka pan ngala kalpa chuan min ngeng deuh sal mai anuam chu ka tiru veng mai ni dam doin kot silama thutnan siama chon thudunin kan ti du na kho hoi pon wam hle mai kan ti dun lai chon ka u chu lo chuakin ba thar tang chuan idam doi eya hun don hnai tin miron awa kalu wat tur tho chuan changin kau po chu lut vele mai niang chu ka hoilet po chun ka mu to lo bani nurse chuan min ngai mel taka min en chung chuan tu na chuan in ho don hnai to box sia ingai om don lu tok ti na kun ve chal maya ke chuan ko ta chuan huanin kanin be thei don lo om tin phone number te kanin pe ya atuk lok chu kan ho hunani to ti chuan in chunga chuan kalu san ta ni karil ruwa chuan ani te chu om reng maya khati taka kadam du tu le min du tu chu zeblawa chuan ka ngai ve mani in chung ka thlen chuan nurse mel thai chu alo reng to min lo nui sang maya dam doi chu min nei tir le a kan ho huna dam doi ei tur te chu alo da apolite na fel hle mai in chunga khan zoi mo in kalut kha nia engtin nge alo man ti kha kain zonon mol poin ka hre chuak theilowa pon lam chu ka thlir le thin nurse kha alo le to box si lowa atu ka chuan ho tur chuan kanin bua sai ta dam doin lan theina top kan thlen dona chuan ka hoilet le shama nurse mel thai chuan ban vai lo min lo thlir renga ke bo chuan ka ban vai vein kan kal liam ta ni thlaya chuan in kan thleng ta kain bua zo nuwa chuan nurse mel tha priti chu ka phone ngala heta hin alom dam chung zonga ka thei ngel to lo tur chu ka hriat tak ni nutling pakhat hian phone call chu lo la in priti ni le ni lo ka zot ngala anu ni thoin mi lo chang thung abiak thei lo kan zo chuna re de wang mai hello kan ti le chon lung cheo takhian nikum september tha khan min boral san to lom aron ti tamai ni chu nurse ni thu ta soin a thona mun thleng chon min hril ta ni ka omna hospital a nge chun lo thokani makati chu ka ham hai vekin ka in ria anu chu tong dana chuna lung chhia tu chu ka hring maya o alo ni mo tin phone chu ka da ta ni ka en ngai chu ka en rengot maya karil ru chu komin tunge minen kol tu kha ni tang le tunge jingkara minwak pui tu chu ni tang le zona chu ka in zot taringot maya kau chu biak nge katuma tlaya kau dor nga kalo hon chuan thilom zia ka hrila ka zot bok kau chuan minen kalpa hian makati re ngasin kalo chikro reng cha hospital a khan tu ma om si lo kha kom nei ni om deuh le biak nei ni om deuh kha ni om thina thilmak deuh pakhat chu jana khan massage kha iti zo hnu loka khan itinon le mai thina biak nei ni om deuh kha ni kala chenchil tu che kha anomin ka hria kan nurse nu po khan ichiang lo moni ti hi alasin atitani kan hodona khan ibani vai lo khaila hrianga ka hoilet ve khan tu ma mutoranom si lo tina soi char mai ke chun ka thil ton zong chu ka soi ta beka ka u chun makati kher maya hanoi don lo ngut se engkim kha hria dan le ka soi dan kha ain milvek boxia kan ngai to dun fe nuwa chun minen kol tu nurse kha mithi to ni ngai kan ring ta ni ma se fin fina takero om lem lawa makati ema wangin karon serve tu chewani tin min hril thana kariak bai lalram sang amar hostel lu ka hrete lun nen ka pa chuan ka zerna chuan ka chak jok theiringin min da lut lui ta ni thlathum chung kha chu lungleng rengin ka hun ka mang ve a kan hostel hi khopon haram hnuai ti ti omania tlan chua don point hau tak ve ngat takani kan hostel le khoin kar vela hian thlan mual a oma chu thlan mual chu tunma kan te lai tang to an soi hran to ania tlangwal pakhat rui hlo tina sa zet mai ko chunga ram huai lu ta chuta china chu tlangwal chu thlan mual a chuan riakin
kho chunga om ngai me ulawani ome aram huai zol nen chon zan la ya an tre ruai thina kho chunga tang an thom chu a hriat theia mi tu pon than mual chu an kal tlang hre pha ta ni hei hi kan senior te soi thina niya kan hlawin hostel atanga tlan chuatum te po chuan an thul pha ho rengani thathum lai chu kom tling ve ta kalano pangin kanu le pa le kau nau te ka ngai em thina tlan chua chu karil ruwa om reng thin ka le khazira ka tui thlot lowa choya tui box si lo ka taksa po chuna tuar hle mai visiting day lo thenga kan chung ten ei tur tui hnai tak tak te miron hluya ka hostelar puite chu an hlim dar khop mai ke ve thui ro kha chu ka chung te ka mu ve le min la chuak ram turin mi tui nen kanu le pa te kha ka ngen ta ni kha ka pa khan rema te si lo kanu mi ta tang kha chuan khong aina me le min lak chua mai po a hre lo ti ke no pang te khan ka hre thiam ve a ka tan chuan khani kher kha chu aba han rom takem ka chung te an tlan ho tur chu mi tui tling keu chung chuan ka thira ka khumlam ka pana ka trap ta hum mai karil ruwa thil pakhat chawa oma chu hostel thanglama bang oma lon liama tlan chuani chumi ti tur zon lei lon do nga ya chu ba ka jing ni chua ma ti nge ngai bok lunglen tak chuan hlawa om vak lo ani ange no pangai thona po lamang thiam lutuk lo ta chu ka man mo thar ta thut maya lekha zir huna to ve le tlan chua chu katum da zo kani ka thian kom te jinga ka kom ngei ber chu ka thil tum ka hrila ani chuan min kau ki chuana banga chon kalon liam thla chu ni tamai for lai ni bok nen chu zandar som vela chon ruwa chu tlaina vot em maya thuam hnoeng ma ka keng bok si lo hu zon hnap chung chuan ram hnuai kong te lu tu ka chon katlan ta zera kan sarten miron zui ngei karin tlata wangin khoya ma ka chol ngam lo athim lai zela katlana ma se kong chu ka bo ta tlat mai le khuala chu athim chaim em maya ka hlau thar ta thut maya khoilai chu nge thlan mual chu ni tang thli chu athobu ka athim muk mai bok vot ka ti wang ni loin ka hlau ta ke ma wang chon ka khor ta hlok maya ka chak dewa chon ka wak chowa tlema lo rual rem ba ka achunga ruat la hlia thei tur khopa hlai changya na ning e yang chu awma chuta chon ka thuta khar mai le ruwa po han ran to ka cha boka ni yang ka lo mu hil der maya engemo rishut ri hian min ti hara ni chu alo chuak fel le der to bok ko na bul vel kan thlir kwal chi chu thlan muala ka lo riak ti ka hreta thlan lunga ka lo mu hil le nga la tlan phut tuma kan siam rem lai tak chun ka chaka chuan kho chunga tlangwal a ko chunga ram huai lut nian soi ni om tak chu sambor chhor tak le thuam hnumu malpo halawin lo phun bul mai ka tre chuak te kherasin a mel chu asiam chewak waka hachang le chu akut chuan a hai thol min mu ve om poina lang lowa ka hlau zia kha engti zong ma hian ka soi chuak thiam to lowa ka ave ka ni ber mai ti chuan le ka tho thuta chaklu tukin katlana chol mi lovin kho chung thleng katlan ta ni mihring te hian la kan ton tak chuan kan rinain tha hi kan lo nei ani ti hi khamini tang khan ka hriat pha ta ni